Zana rawn inkhawm zawng zawng te, Kohhran Kohhran ho neitu leh lu ber kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk hmasa a cheu a ni. Pathian thu ngaithla u. Psalm 22na chang 28 leh Psalm 24na chang khat thu chauh hi. Psalm 22 chang 28 Ram chu Lalpa ta a ni a, hnam tin chunga roreltu a ni si a. Ram chu Lalpa ta a ni a, hnam tin chunga roreltu a ni si a. Psalm 24 na chang khatah, Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a, khawvel leh a chhunga chengte nen hian leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni. Thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma kuanin tawngtai ang e. Lalpa, Kohhran hote zainah inkhawmna hun tha tak min siam sak a, khawtlangah te, Kohhran chhungkuaah te, harsatna lian tham te thleng lo niin kan hria a, kan lawm a. Zainah i mite i biak buk thianghlim rawn kalkhawm te hian duh nei kan ni a, kan duh chu i aw hriat kan duh a, chungah chuan i fak hla hmang tin Lalpa nangmah kan fak che i thu te ngaithla turin ka rawn kalkhawm a ni. Khawngaih takin zaina rawn kalkhawm te thlarau min pawl la. Hei mi thing lo leh mi chak lo, mi famkim lo hi hmun thianghlimah i thute puang chhuak tura ruat ka ni a. Lalpa zana ka thusawi tur, ka thusawi ah te nangin min tanpui a, min tihhuaisen a, chakna min thuam loh chuan mihring hriatna leh finna chuan tawp chin a nei ni. Khawngaih takin i mite tana thlarau lam nun sawkna tur atana thu ka puan chhuah theih turin ka leili leh kawka te min vensak turin chung chu kan Lalpa Isua Krista hming ka dil a che. Amen. Kan Bible chang chhiar atang khan zana kan thusawi tur lam hawi chu a hriat theih deuh in kan ring nghal a. Kan thupui atana thupui atana kan vuah chu zanah hian ram chu Lalpa ta a ni tih hi kan thlang a. He ka hun tur ka hriat tirh atang khan a thupui tura hi ka rilruah thil dang kan ngaihtuah ngial dawn pawn hei hi a rawn lut ve deuh tlat a. Engti zawngin nge sawi tur erawh tih chu ka vai ang reng khawp mai a, ka vai ka ngaihtuah thiam chiah lo a. A chhan chu he thupui hi mi chi hrang hrangin an lo sawi hlawh tak a ni a. Amaherawhchu keima rilrua ka sawi duh dan nen chuan a inang lo deuh mai thei a, mi ram chu Lalpa ta a ni tih lo sawi tawh thin ho sawi dan nen chuan chulaiah chuan a sawi dan tura kha ka buai deuh a. Tin, Kohhran ho ten kan tam zawk chuan kan hre mai thei a, tun kar chhoah India Independence Day Celebration Football Tournament ah bazar veng helai kan veng thalai rual te kan enkawl a kan hruaitu thenkhat te nen kan thian za hoin chung velah chuan rilru a kalna khawp mai a. Tin, mahni nuam tih zawng leh tui zawng badminton hi tournament te kan khel bawk a tun kar chhoah chutiang chuan rilru ngaihtuahna he inbuatsaihna atana enge mihring lam takin mahni nuam tih zawng te eng chu chung chuan min rilru la peng thei thil tun kar chhoah hun ka hmang tam viau a, amaherawhchu chung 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 erawh chu ka chhuan lam lem lo thung a ni. Amaherawhchu tun kara ka hun hman dan kha kan sawi lang ve hrim hrim duh a. Engpawh nise ram chu Lalpa ta a ni. Ram chu Lalpa ta a ni a, hnam tin chunga roreltu ni tih sap 22 chang 28 ah kan hmu a. Tin 24 ah khan leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi engkim hi Lalpa ta a ni. Engkim keimahni chang kan ni lo. Leilung nungcha engkim hi Pathian amah avanga che awm nung kan vek kan ni a. Chutah chuanin Zaina kan sawi tum dan hawi zawngah erawh chuanin he Kohhran hi Lalpa ta a ni tih zawngin ka rilruah chuan a lut a. He Bazar Veng Presbyterian Kohhran hi Lalpa ta kan ni. Lalpa ta kan ni ang hian a Kohhran hote hi, a mite hi kan rawngbawlna leh ama tana kan inpekna hi Pathian tan a ta a neitu tan hian kan che chhuak tawk em tih ngaihtuahna hi keimah chuan lut thu khawp mai a. Ka sawi sual ang em ka hre lo a, kan kalphung hrim hrim hi chu kan hre vek a. Khawvelah chuan pawl a ni emaw, kohhran a ni emaw, eng pawl pawn kal dan tur kalphung mumal tak a nei a ngai a. Chutiang chuan kohhran hote kan kal a. Kan tih thin dan ang lo a tih a rem lo a, kan tih thin dan hun bi pangai anga engkim kan ti a ngai a ni. Heng hi a a kohhran em em a, kan tih ngei ngei tur a nia. Tu emaw rilrua awm leh A thawhna dan ang anga kal tur chu kan ni hauh lo a, chung chu ka sawi chhuah tum pawh chung chu ka rawn sawi tum pawh a ni chiah lo a ni. Amaherawhchu chu heng tinga kan tih mek a, Inrini zan kan inkhawm a, Pathiani ah chawhma chhun zan kan inkhawm a, Nilai zan kan inkhawm a, Kohhran hote zing tawngtai inkhawm kar tuan kan nei a. Kohhran hnuaia fellowship chi hrang hrang Kristian thalai pawl Kohhran hmeichhia leh pavalai te leh naupang Sunday School te chawhnu tleirawl inkhawm zawng zawng te naupang chawhnu inkhawm thin te tia kan chet velna zawng zawng hi ama tan tak tak kan biak Pathian he Kohhran neitu leh lu ber hnen thleng phak lo thil hi tam tak a awm thei ngem tih ngaihtuahna ka nei ni. Chu chu zaina kan sawi luh tum chu ni ta ni. A chhan chu he ram he Kohhran hi Lalpa ta a ni miau a. Tun hnaiah kan veng tleirawl ho football ka ngaihtuahna kan sawi em em a awm a. Kohhran ho in Pathian in Kohhran kal tlangin tling lo tak tuin Senior Department ah Leader ah min dah tu kumin hi ka kum sarih vel awmna a ni tawh a Leader kum ruk kum sarih vel ka awmna a ni ta a. Kan Senior Department zirlai naupang te biak inah Sunday School ah an rawn kal theih nan tiin zirtirtu ho te nen kan phak ang tawkin kan tlin ang tawkin kan sawmkhawm ve thin ni. Home visit kan nei a kan tlawh chhuak vek a an inah tawngtaina te kan hmang a inkhawm turin kan sawm ve mawlh mawlh a. Tin, a hminga leader han nih ve chuan kan zirtirtute hriat vek loin ngaw renga zirtirtute tel lo a han kal te pawh kan nei ve zauh zauh a. Chung chuan ko ria tuh lutuk lo tawp a ni thenkhatah chuan vawiin thlenga hming la rawn dah thei miah lo Senior Department zirlai naupang kan nei teuh mai ni. A khawi hi nge dik lo ang? A khawi hi nge kan chak lohna leh kan panna lai ni ang Kohhran hote? Senior Department zirtirtute ah hian eng hi nge la kim lo awm ang? Engati nge kan hnenah hian tleirawl ho te an rawn thlen thei loh tih ngaihtuahna ka nei thin a. Chuan tun hnaiah bazar veng ah kan khawtlang hruaitu te, kan uaime te heng ruahmanna leh hmalakna in bazar veng chhungah ruihhlo te a lo tawm im a, tleirawl rual ten ruihhlo la ti tihna chan sang tak nei ten an tih tawh loh nan te thapui ka an thaw buipui ka an thlak a. Chungah chuan ka rilru tina em em chu ka tawng a ni. Senior Department ah a hmingin zirtirtu kan nih laiin kan Senior Department naupang kha chungah man zingah chuan lo tel. Ko sorkarin dan anga siamin kum an la tling si lo. Home ah te an awm a ngai. Ka ngaihtuahna keimah lamah inthiam lohna a lian khawp mai a. Ka kiangah kan sirah kan member te, kan mi leh kan sa te Harsatna in a man mek laiin keini chu ti hian kawr chung nen kan inkhawm a. Kan tih thin dan leh kan tih hun dan pangai angin biakin ah kan kal a. MSSU, Mizo Sunday School Union, in zirlai bu min pek kan zirtir a. Chawhnu ah tleirawl chawhnu inkhawm kan inkhawmpui a zanah mihring kha kan kan naupang te kan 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 mi leh sa te an lo inang vek hauh lo. Kan lo hriat miah loin an lo tang tawh. Chu chuan keimah lamah mi khawihna khawp mai a, mahni lamah inthiam lohna a lian duh khawp mai a. Ti ve nia kan inhriat lai mek hian Kohhran hote hian kan tih chin bakah hian eng emawni thil thar ngaihtuah ngai nia ngah tih ngaihtuahna ka nei a ni. Chu chu Kohhran pumpui ang hian kan mamawh a, kan mamawhin ka hria. Football kan buaipui a, vawi khat mah kumin a la rinkhawm lo, hming la rawn dah lo Senior Department naupang te chu. Football an nuam tih zawngah chuan zing dar ruk rik mai field ah kan ko kal a rawn thleng thei. Tlai dar thum let chan ve a field ah kan ko thei. A hmanrua a hi a chawchah a hi Kohhran te hian kan kal thin dan pangai hi a tha vek kal zel tur. Chu bak chu eng emawni ngaihtuah belh kan ngai tunlai khawvel kum 20 kum 30 kal ta kum 40 kal ta a Kohhran ho te hma kan lo kal thin dan hi kan thlah thlam a nuai bo a tih bo tur tina ni loin hei lo hi thil dang ngaihtuah ngai a awm ta nia ngah tih rilru hi a lian khawp mai a. Chutiang a nih loh chuan tia kan inkhawm mek lai hian kan chhan mek lai hian kan hnungah kan kiangah kan sirah kan mi leh sa kohhran a kan mi kan mi leh sa te Satan an ngawi rengin an chak lohna leh kan chak lohna zawnah min lo laksak nghauh nghauh thei. Chutah chuan Aizawl pa Mission veng kohhran ho in min rawn buaipui dawn lo. Champhai kohhran in min rawn buaipui dawn lo. Mamit kohhran member in min buaipui dawn sak dawn lo. Dinthar kohhran in min buaipui sak dawn lo. Keimahni vawk hi a tuar tur kan ni dawn a ni tih rilruah a awm a. Chu chu kohhran ho ten kohhran hi Lalpa ta nih miau avangin a chhunga cheng zawng zawng te a ta kan ni. A ta kan nih ang takin a ta nia la inhre ve lo te, sual ina a bawi beh mek harsatna ina harsatna chhunga tang mek te hi a chhan chhuah leh a hnuh kal kawngah hian Kohhran hoten ko thlak ila, Pathian hnenah kan dil a kan thlen chuan anin min pe ang. Anni ho buaipui dan tur te hi tih ka ring a ni. Kum 1922 khan kum za chuang fe kal ta ah khan German ramah khuan mi pakhat naupang pakhat a lo piang a, naute pakhat. A hming chu Martin Niemöller a ni a, German hnam. Theology pastor line ah a kal a, pastor a nia, theologian a nia. Kum 1937 khawvel indopui pahnihna khami hma kum chiah khan Hitler leh Paul ten jail ah an man a, jail ah an tan a. Indopui pahnihna chhung zawng khan concentration camp Juda ho an ur hlum mup mup na ah khan a tangpui thak a. Vawi khat mah indo boruak kha a hmu ve miah lo a. Pathian in a venga awmpui a a nunna in a chan lo hlauh a. Chuan indopui pahnihna a lo tawp khan Europe ramah te Africa, America ram thlengin thuhriltu lar tak a ni chho ta a. Kum 1984 kum khan a boral a, a thih hnuah a thlanah a thusawi pakhat hi an ziak kalh a ni. Chu chu zan nain sawi ka duh a ni, a thusawi chu. Kum 1931, 28, 2 kua 30 chho vel tangin Hitler leh a pawlte khan Nazi pawl an din a. A hun laiin political party an ni lo a, thalai movement lian tak angin an kal mup mup a an German ramah. Indopui pakhatna German an tlawm avangin tangrual pawlin nat takin an hrem a, chhiah tam tak an chhun angai an ram a rethei thei em em a. Ram rethei tak chhang thawp tlawn khat pawh an an ram pawisa cheng sang chuang ten leh ngai a, ram mipui an ṭam a ni. Chutih lai chuan Nazi ho a indin a, movement lian takin thalai rual an che a, an kal mup mup a. A tawpah an in party, political party in a indin a. Tah chuan Martin Niemöller-a chuan ti hian a ti a ni, Indopui pahnihna zawh a thusawiah chuan. A sa hmasa berah chuan Nazi ho khan khatih hun laia German rama sorkar lai Socialist Party an bei a, an do a. Kei hi Socialist Party mi leh sa ka nih ve lo vangin cha Socialist ho tan vawi khat mah ka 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 ang lo. Nazi ho dik lohna leh a sawisel sak lo. A tuartu ka la ni ve ka ni lo a, a ti. Socialist an hneh a, Nazi chuan. A dawt leh ah German rama sumdawng trade union kan tih ho an hmachhawn leh a, an duh duh zat an mahni atangin pawisa an lak luhsak a. Sumdawng ka nih ve lo vang ka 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 ang lo, a tuartu ah ka tang lo a. German rama Juda ho zawng zawng an bei a, anmahni Nazi ho kha radical Christian an intia, Aryan, Isua Krista pawh hi Juda a ni lo, Aryan a ni an tih avanga khatiang movement lian tak kha an nia, kha chu ka sawi vek, sawi ka tum lo a. Juda mi ka nih loh avangin a tuartu hnam ka ni lo a, ka ang lo a. A pal a tawp berah Nazi chuan keimah min rawn pan ve ta a. Nazi tih dik loh ka sawiselin ka hnen a rawn thleng a, a chu chu ka hnen Nazi in a rawn thlen meuh chuan tu tan mah ka lo au ngai lo vangin ka tana au tur an awm ve tawh lo. Ka tana au chhuak tur an awm ve tawh lo. Ka chan chu zel a ni. Juda mi makta duai ruk Holocaust an ur hlum zawng zawng kha a miten a hmu vek. A rapthlak a ti lutuk. A hunah a tuartu ten an tawrh lai khan mi a tuar ve lo tu ten kan lo thlir ngawt ngawt a. A tuartu, a thlirtu hnen ka thlen, ka hnen a rawn thlen chuan tumah min tihsak ve tawh lo, ka tan an ding ve tawh lo. Chu chu kan khawtlangah leh kan kohhranah hian seng chu nen chuan ka hmeh inhmeh bel ila thain ka hria. Keini chhungkua hi ruihhlo kan tu leh kan fate hi ruihhlo thalai te hi ruihhlo in min man sak loh chuan kan la tuar loh chuan Mi chhungkaw chunga thlen chhung chauh a thlen laia kan lo thlir sak ringawt hian, Kohhran ho ten tia kan lo en liam ringawt hian engtik ni ah emaw ka hnen he ruihhlo hian a rawn thlen hunah kan tan tunge pen chhuak ve chuang ang. Chu chu Kohhran ho tena kan ti awm taka mawi pawhin ka hria. Presbyterian Kohhran ngat phei chu nikum ah chhoah te nikum hmasa ah te nilai zan thupui ah te pawh kan zir thin. Sorkar kalphung Khawtlang inrelbawlna ah John Calvin-a zirtirna zuitu kan nih vangin Mawhphurhna lian tak kan e thuk takin kan inrawlh. Kan khawtlang a chhiat chuan a tuartu lian tak chu he kohhran hi a ni. Kan thlarau lam boruak a nghawng nghal vek. Chung zawng zawngah chuan engtin nge ko kan thlak ang? Kohhran te tuna kan kalphung bakah hian tunah kan sorkar tharah kan hria a, kan sorkar tharah Excise Minister in helai hmunah thla hmasa lawkah bial KTP programme ah thu rawn sawi a, Kohhran atangin bei ila, yma in bei sela, keini sorkar in bei bawk ila kil thum atanga kan he Mizo thalai te an min suattu ruihhlo te kan nawr chuan a tawm im tawk tawk tih ang tih ka ring a tia, a hnu lawkah a tukah pawh Kohhran hruaitute pawh sawlaiah meeting a neihpui a. Chutiang ang chiah chuan bei ta ila, keini veng hi chu keini Kohhran hian kan thiam ang dan danin chutiang chuan ti ta ila, thlarau bo pakhat chhan chhuah nana Gospel camping kan siam thin a kan sum leh pai sen tawh. Mi 50 Gospel camping ah rawn lut sela pakhat a that nun nun thara nun pawng kohhran ho kan lawm em em a, a man kan kan leina man tam zia hi a ngai bawk a ni. Nang leh kei pawh chatuan nun kan neih nan Lal Isua Krista hian thisen a seng a, van khua leh tuian tap alawm tiraw? A nun a rawn hlan. A hmingin KTP ah kum sawm chuang hruaitu kan ni ve tawh a, tihian KTP kan inbang liam ve tep tawh. KTP anga rawn kan bawlna thlarau KTP member active lo active tura kan siam harsat zia hi takin hrechiang tu ka niin ka hria. Ka tawng huat thu lo ah tila a veng mawng deuh a de tlem a a dai deuh ah te kan kal kual a hruaitu te rawn inkhawm ve rawh aw, rawn hnatlang ve rawh aw, hla rawn zir ve rawh aw, tawngtai inkhawmna ah kan tawngtai sak a, chu chuan enge min thlen? Kum tin KTP member kan pung tual tual. Active hi kan pung chuang lo re re. Kum nga kum ruk liam ta KTP member 140 150 kan nih lai active member 40 vel kha 200 chuang KTP member kan nih hnuah kan la ngai reng. A KTP ang te pawhin kan ngaihtuahna kan siam thar a ngaiin ka hria. Property tih changtlun kan duh a, kohhranin bungrua neih that kan duh a. Electronic drums kan ti, bass guitar, keyboard kan tih mek lai hian heng hian keimahni leh keimahni nuam tawlna program nuam tak hmanna tur kan kan ti a dik a tha reng. Khawvel a nia material bungraw chhuak thar a rawn awm zel a kan neih zel pawh ngai. Kan chet velna nuam hi chu kan tih ngei ngei tur a ni. Chu aia pawimawh chu kan chairman khan nichinah tawngtai thupui a sawiah khan a sawi chauh. Chanchin tha hril tak takah chuan tunah hian ka ngaihtuah thin a, he thu ka inbuatsaih lai pawh hian vawiin chhuan a ti pawh. China te hi han vei hman kan ni tawh lo kan kohhran hian. Bihar ho te khu vei hman kan ni tawh lo. Kan kiangah Home Mission rawngbâwl hna hi mahni veng chhungah kan kohhranin hmalakna thar kan nei a, ka lawm khawp mai a. Church Councillor ka nei hlauh mai a. Kan mamawh a ni, kan mamawh. Hmun dang pan thei kan ni lo. Mahni lawka kar hmasa lawkah news kha kan kan lo hria em? Phaileng khawdaia an ruihhlo man kha met cheng nuaih tam fe man Mamit Police in an man kha tunah an lo buaipui mek. Nizan lawkah pawh kan thianpa he thu ka inbuatsaih vangin ka zawt a, ka sawi chhuah duh vangin. An mahni an ID atangin kan chhui chhuak thei si lo a, Tripura lamah kan tan thlak a ngai. Tute nge an chhungte kan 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 chu chhui chhuah ngai tih. Kum nga kum ruk liam ta kha chuan met hi a thu in a hlawm zia kan sawi thin Mizo Mizo mipui ten. Min met a tih chuan a ti sa a mawih a tawih a pan nghal number four te chu engmah a ni lo a hlawm lutuk kan ti. A thu in kan sawi kha kan khawdaiah an man teuh teuh tawh. Chung chu engtik nia maw kan tu kan fate hnena rawn thlen dah tunge au chhuak ang kan tan. Chu vang chuan kohhran ho te ting hmuang in tan lak nasa takin tan kan hria. A chhan chu kan Lalpa chu ni tlat. A chhunga awm zawng zawng te ta kan ni. A neitu duh dan anga kan chet loh chuan Martin Niewmüller-a'n Juda ho an suat lai an man khawm laiin Juda mi kan ni lo kan au hlo a. A tawpah Nazi leh Nazi hoin min man hnuah ka tan au tur an awm tawh lo teng deuh khan. Kan tana au tur an awm loh hma hian midang tana kan au theih la, tha kan thawh leh kan ten theih lai hian Kohhran ho te pawh hian kan sum leh pai thawhkhawm te, kan tual chhung sum te a hman dan tur chu kei aiin kan hre vek. Social Front Committee pawh kan nei. Social Front Committee te pawh hian engtin emaw hma kan la thei lo maw? Kan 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 khawtlang hruaitu kan khawtlang nu leh pa kan VC te, kan yma te engtik lai pawha kan puih a kan pur dawn engtik lai pawha in ready in peih sa at sorkar a kan a changtu department te KTP ang te Kohhran nu ho ang te Pavalai ang te Kohhran pumpui ang te hian he khawtlang dam lo zel tur hi chanchhuak turin kei pen ang u. A nih loh chuan tumah min rawn hmachhawn sak dawn lo, min rawn do sak dawn lo. He khawtlang hi Lalpa ta a ni. He ram hi Lalpa ta a ni. He chhungkua zawng zawng hi Lalpa ta a ni. Kan vai hian Lalpa ta kan ni. A ta kan nih angin kan kalphung tha pangai kal zel chung hian heng ho hi pakhat mah thlauh thla a ti tawp si loin kalphung thar eng emawni kan thalai te nakin lawka keini mual kan liam hun a he biakin a luahtu tur te tun atanga kan tan kan lak a beih kan kan beih loh chuan a tlai lutuk ang. A tlai lutuk hmain tan la turin Kohhran naute ngaihtuahna seng ila thain kan hria chung chu zaina kan thusawi theih tawk ni sela kan thusawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.